Chibai vek ule kan channel milo thlio saktu te in zawain chibai thami kan buk vek a cheu in zo na te kan han chang do na nga kan tum dan chuan kal khoma a hu hova in zo na ron chan hi kan tumani ama ero chu arem chang chia talawa chuwang chuan zo na te in semin mi malin ti han kan ron chang don ani a ka chan tur zinga hian sami hian khonga in poplam te save to ula aron tia achak om khop maya indu thu sam han di lotlin te hi kan hla sak chin ho kan nei dan hi chu pathian hena kan dil min pek ani tlang puya I kan han sak don hian kan han thlan ve dan po keima ni nu na thu soi ma sa keima nin moi le nge kan ril ru khoi em ang chi anga kha kan thlang thin ani keima ni han kan du ma sa em a chu kan du em ho kha kan ron chop chuak ve tok mai thin ani a heng kan hla te hi pathian hena kan dil min pek te an ni tlang puya chuwang chuan a genre ang khan pop ani emaw country ani emaw ti lam hi kan lo thur lu tuk thin lawa kan thiam lo tak te po aniang ama ero chu ni e pathianin remati phot chuan pop te po kan la save zel tura nga yang roi ki matlaw zawhna ni a zawhna chu la thare mo music video thare mo in nei le hun tur atia nia ke ni hi ve chan chana kan oma athen chu state danga te tin kan tun lai bo ro kan sia a in mu amo la zir phei chu thil thei lo tlu kan ia hun te han ral muang se lal pan min swai kho manga chung huna chuan la thar amo music video thar mo chu kan nei le emang pathian zara beisei ang o me sakapute zawhna pakhatna hian album siam lein tu mem ti ni a ni e tun vut ati chhuak theilo mai la pathianin remati chuan album thar te chu kan ti chhuak le ang chu jos zo sang lora I zawhna kha sapla te hi ronda ve ula ti kha ni a ni e hi sapla hi kan ru han lo om lutuk thin lova a chan chu kan rongbol hi mizoram chung hi ani deuh thina wa hian sapla hian sapla lampang hi kan ru han lo om vak lo thina ama ro chu tun hai te atang khanin ya hi sapla hi chu kan han soya da ve ti hi a tha emaw ti ha kan ru han lo om chho ve a cover video te po hi siam ve ila thang a ti hi chu kan ru a alo om ve ani chuwang chuanin ama ro chu pathian thu ni sela pathian thu ni selangin siam hi chu kan ru a hi chuan om ve ani ti khamin lo hriat sakta la kan du ve deuh to ni keima ni po hian hi tuna kan hla kan ka setri ho te po hi sa phla le ling te po hi om ve nuala ti ve kha chu kan ru a om ani ti kha kan ron soi du ani la ni sang chal zawhna album in na te channel in da kim to em ti khania pathian zara laing mo za thi kan lo nei ve to a tuna hian la somli borvel emaw chu kan channel a hian kan ron ti chho ve a du tu samani ho lova video thapa ngai handa chwa ve te po kan chak viawa amai ro chu video lyric video ang chi zong ten kan ron buatsaih ve a kan ron ti chho ve a engemaw za hi la ron da lo kan neia pathianin remati phei chuan video pa ngai en tlak zok te po la ron chop chwa ve thei hi kan chak le chu chu kan du thu sam po ani e ambro stral te zawhna ni a in chan ho hi in kom ngei mail boka chanin ngai dan chuk ka se cha ka tia ka han sei ve anga chan su kan ai o to ani phot meya kan rin ngam rin om tina tu ni lo phachan tu po ni lo mangai tlat tu arsat na kara po nge ni rin om taka kan ta na ding thei khatia angkha tina tu ni lo phachan tu ni lo mo katia kha ka ngai ve dan chu ani a chuan hetian soi langin tuizem hi a phui em tur ani a lo khi ke mo a lo popem bo chuan a man tlak lo me ni han ti phui le po tu mi la lo thei to lo thin ani khatia angkhan thian po tuizem phui tak ang rin tlak tak ang kha ani tor ani chu thian ka ngai dan ani a thu fing te bung som pasari a khan chang som pasari bung som pasari chang som pasari a khan in thian chuan englai po in a hmangaya mang an ni tan unaw piang ani atiani chuwang chuan unaw nei lo tan po in thian kan nei chuan unaw nei ang kan lo ni chu ambrose ral te hian inin kom nge mel sia thian ingai dan sha da chak om maron ti a
ni e thian han ti hian chi hrang hrang an om theianga a then chu kan kom ngei ve em emaw chena kan thin lung te pawh kan hrilh ve I ama ero chu kan zong kan phorh lo na te an omani tin thian tha mai kan ni na zonga kan lan ngam na kan om dan ang zong pawh min lo poma min lo hnual suat lova I min lo hmangai tu I kan rilru zong kan phorh ngam na te an om ve bok ta a ma se chu tiang ang tak thian kan lo ne ni chuan khang te kha chu thian pawh ni to lovin u nau te I an lo ni to zok thin ani ke ni hawi kan van ne hei pathianin min hruai khawma tuna chuan u nau thian pawh ni to lovin u nau I chung khat angin kan in ena kan in zila kan in hawa a tule kan nui hawa tule kan trap hawa chu tiang ang chu kan ni a pathian mal som ro pui tak kan don pu ani ome chuwang chuan thian that tak te hi chu I thisen zom pui lam hnai tam tak a in kan tan an hlua kan hnai zok ani ti hi ka ngai dan ani Pathianin thil lu le ro pui tak mai alo buatsaih chung kwa in mangai na te nu le pa in mangai na te nu ina fa mangai na te chu tiangin thian le thian in kara in mangai na in thian that na te hi pathian thil siam du om tak mai te zinga mi ni a thian chuan rin om na nen kan lim ni kan lungai ni kan mangan ni mit tui tlak zawhna zong pawh min phur puya min lom pui thin tu ani Vohbik angin thian ho pathianin min hruai khawma kini pawh thil pek hlut tak mai kan donga kan lom em ani hei thian hi ka ngai lu em maya thian hi ka ngai dana chuanin pathian min pek hi ani maya ama ro chu thian ti nguta hianin thian tha le thian thalo hi an om ve le a pathian min pek thian te hi chu kan har satna kan engkim kan soingam na an ni a ama ro chu thian thalo deuh hi chu har satna pawh han soila I tikhanin min han soi let le min soi chhuwa le kan ril runat na tur ten tiang khan min soi le thin ani ama ro chu pathian min pek thian te hi chuanin kan har sana engkim soila min lo hriat thiam pui em a kan hlimna te kan lung ngai na te pawh min hlim pui thiama min lung ngai pui thiama khang kha thian tha an ni a tin thian te hi kan tan an hlu em a kan engkim kan hril ngam na te kan har sana kan hril ngam na te hi thian tha thian dik tak an ni kei pawh hian thian hi ka ngai hlu em a thian hi ka ngai na boka I thian tel lo om te hi hre om ka te em thin ani chuwang chuanin pathian min pek thian te hi chuanin kan har sana engkim min hriat thiam puya engkim hi min solve pui vek ani chu thian dik tak ani a keipon ka ngai sang em ani thian tha te hi chu thian tha chu pathian min pek hi an ni ti hi kan soi tel du bok ani Ambrose ral te zawhna inin kom ngei hmel boka thian ti ingai dan ti zawhna rawn neih hi Vohbik atang hian soi ta mai la ni e Vohbik hi kan hming ang hian Pathianin Vohbik taka arem khom le din ni in kanin soi ve thina mi cherwal kan ni a mi ze sang nei te kan ni a kan mi zia te poin ang lo le a then mi chak tak te kan oma a then do thei tak te a then chong tam lem lo zai dam tak te pawh kan ni ve boka chung anga chuan ngai dan te a in kokal chang om fo thina amai ro chu rei tak thin rimang chi ero kha chu voini thlangin kan la nei lawa in rem takin thutluk na kan siam le mai thina tin ba ka chung ko problem ang chi te ril runa te veizong te pathian thu angzong te tharau lam thil te tin ba ka fiam thu hi kan du ve em bo ka chu tiang chuan thil chi sang kan in share chikim ve em a hei hian in thian ni hlutna thian ni na a ka ngai dan chu a soi fia chiang viawin ka shia Ladin sang zawhna kha hani a favorite artist kha kan dihan kan soyenga kai po a zai thiam tak an la sakapia mai thiam an oma chu di ral chuan la pani khat leka ange di lara adang chu han ngai thlang em tur omlem lo te tin khovel hwa po a laran ti em te ma se an hlan kan lo ti lem lo te zai thiam po kan lo ti lem lo te po om ve the ni ka tiang de khan du song hi sang em me a chuan ke ngei po hianin soi tur hi fak hi kan nei lawani mi mal zai ai hianin choir le
group zai te ka ngai thana sa chan pok lo tel ve to wang pon me thea o chi sang han in pol hi amoi ka tia he guitar te po ari ein ang lo no la then risang rinyam a thum te a sin te ka tia ang an han per moi ta ka lo chwa ang mai khanin nge ni o po hi a bass te tenor a soprano a concerto katia ang han in rim moi kha ke hi chuan nal katia pe chilang zai ni emaw mi palang zai mo me cha ni pa in polomo engpo ni se amal zai ai hian chuanin a ho zai hi ka ngai na zo ka ni chu tiang song chuan ka chang me yang che ka ngai na zong chu ngai khan i se ta tho ve insanga izona kha kan changa nga pakhat na hi hladu ber ti nia tin adot le hi favorite artist ti kha nia hladu ber ti kha kan soi masa anga hladu ber ti a hi chon soi tur hi atam khop maya du ber hi kan nga em ya du ber po hi panga te hi lo om thina ama ro chu du ber ti ta ka chuanin kan soi shim anga he ke mani hla lingjing rose par ti hi ni a hi a tha ka ti em ya kan sak wang po ani lawa a thu hi a tha hi ka ti tak zeta rang ka chak thiang limnan mei kanun chernan mit tui ti hi a oma he me kan hla hianin hi ro pui ka ti tak zeta ni ngai tua chian chuanin rang ka chak chernan chuanin mei alo ngaya kha me khan rang ka chak nasa takin a ura tikhan atnuwa chuanin rang ka chak thiang lim tak le fai taka aron chuak ta chuang chia chuan ke ni kan mishing nun po hi I cher hriam ngai alo ni vek maya tuna hianin har sanna na men lovin min tlak buaka hri tele thil chi sangin ama ro chu ring tu te tan chuanin heng har sanna kan to te po hi lali suan yan chuan nuam takin alo tor thei zel maya hi he la hianin min ron hril chiang hle in ka hria a mishing nuna po hianin lali swalam kan hnai na tura chuan mitui kan sen hi angaya kan nun cherna ni chuan mitui kan lo sen angai ni chuwang chuanin mitui kan sen hnuwa ero chuanin kan nun hi lali swatan kan lo hlan thin ani chu poimo em a he hla in chu aron ti chiang em mai hi a hla hi ka du chan po ani ti kha kan soi du a tin a pahni na chuanin favorite artist ti hi nia hei soi thiam har le in ka hria favorite hi chu kan nga maya pakhat chau lo hi kan nei vekin ka ringa mishing hian ke po hi chu ti chia chu kan ni a hetianga favorite amal han soi tur hi chuanin soi tur an tam lu tuka ka soi seng lo ni selangin ama ro chu enge ni ka thinlunga lo om dana chuan favorite artist kan te chuan keima nuna lo tho dana chuanin a bigin gospel singer lamah han thur ta ila lali swani na le pathian thu an hla a that taka miron puan chhuwa sak tu te ang chi kan hriat thiam zonga khatianga pathian thu ron puang chhuak ang chi hla kan han ngai thla khianin kan thinlung hi a khoi em thin khang sa tu te kha kan favorite po alo ni thei ani ama ro chu khanga khanin enge amal te chuanin soi sen ani lo nga ka nga lu tu ka amal te chuan soi lovila khang ang ron puak chuak thei an hla a khatiak anga ke mani thinlung min ron khoi dot thei khang ho kha kan ngai san te an lo ni thina ni chunga chuan tam takan oma ama ro chu amimal chuan soi ta lo mai la ka nga lu tu ka wangin chuwang chuan khatiang han min lo pum sak mai ta la ti kha kan ron soi du ani kan chang ze langa ti chuan jona kovek hian la in zir hian thiam theilo big deuh or thiam lo tlat lai nei thinin omem min ron tia te reng mai thiam theilo lai nei chu tu te pon kan nei ve thina ni hemi chang emaw hemi tlar emaw hi kawan hre theilo takhan ti big te kan om ve thina ama ero chu atlang puin kan sak ho tama wang hian la thu kan thiam dan hi chu a in ang tlang puya chung zong a chuan hei za ti kan lo zai ho to a tong trai na ti hla ero hi chu kan zap ya kan boy pui le kan thiam theilo mi pakhat talina aron sak swal zia om na hla ni a studio kan lu don hian la thu thiam lovin studio hi kan lut ngai lo ani ama ero chu tong trai na ti hla hi chu studio a la thu thiam phum fe lo kan lu pui om chhun ani a record angai to sia heti tak maya kan boy pui na chan hi pathianin a mang du ani ang ho i changang u kan in tia a thu po kha en tam lo ila kan hriat lo lai bak chu kan sa hnun lo ange kan ti a ti chuan a thu tar chungin studio kan han sata a kan tong trai na sa em a he hla
kan record don hian he hla kan zir lai hian ti chuan kan beisei ang ngein he tong trai na ti hla hi mi tam takin tharau mal som na an don thu min ron shil let na chu chuan har sat taka kan lo boy puile kan lo ti tang na kha ati hlu zuala pathianin mala somani ti kan sia kan lom em ani HZPC zawhna ni a in chan ho hi engtia in tong nge in ni atia ya kan chan ho hi pathian min hruai khom kan tia kan lom ve em a ti chuan in i raski le remi hi an te taka in kom veng khata oman nia vari le ke hi veng khata kan om boka ti chuan thanmoi le remi le ke hi sinot choir a khanin 98 to 2002 drum ni kha kan om hoa rong kan bol ho kan in ko mi man em ani chong kan drum te an zo khanin pathian foka zai kha kan la cha kan ding lo te chuan kan engting e kan ti ang o kan tia pathian hena kan di la group din khamin phal sakta a toy zo in mo chuan khati lai khan than moi kha a man lawa ti me yang program dang kha aneya ta chuan a ron tel ve man telawa chuan 2005 a khan album pathum da kan ti do na khanin min ron join ve le thaita ni le chu tiang chu kan in ton khom dan chu ani chu zawhna dot le hian jona kovak zawhna la in zirin in how in nial thin rim deuh ten in om thinem ti ni a ni e hi zawhna om tak po nia mi cherwal te kan nia tin ba ka mani to ka in ring talk ve the tho te kan lo ni bok nen hanin nial ba bop chang te chu thil dam taka om ma se tla pui thu in la zir hian la thar kan zir hian in pat pek chak om deuh mai hla te hi kan han zira khang nga khanin pat pek te kan in chu fo thina contralto tenor alto sang ti ang chi ten khang nga khan a chang chuanin azong huma sa ni mai kan tia to pana chuan a chang le anal zok member pakhatina nal zok turangte Rawtna rawn neih pakhatina rawn neih le a khatiang khan hanin hel de babab chang kan nei thina ni ma ro chu la zir bo rock ti che khopa mo rei tak thin rim lung lawala ang chi ro chu voini thleng yang kan la nei lawani la fakomaral te izona chorwalin kumingzat ngin ni ti khania minon zot dim thaboka dim do win ka chang don che a minon zot lang chuan kan zawai kum hi malte te karon soi kau turania min zot to si lawa ron chukwal don ani chen chu zinga khwa war tan e ke ka changa phili de ungal sek to ang chi te kha kan ni fe a chuwa jan kan kumza tur om mang hi chu in ring thiam thei ruak in ka ringa chuan eng po ni se hei bible a kan huwa mishing dam chung kum som sari chakna wanga kum som hriat ti kha ni a tuna hian Vohbik te hi pathian khongai na wangin dam chung kum kha achan ve a somli a la thataila kan zawai mei hian kum somli kan lo thleng chho ve tareng maya kan lo me ma chu wangin Vohbik ho kum cho rual hi kum somli ani ti in min pom sak thei kan beisei Vohbik ho hian mathlir emaw project emaw engemaw in neiem ti moi zawhna ani a iron zawhna hi alom om katia a chan chu kan nei ve a mathlir hi mo kumsa ni le pani khan Vohbik hi kan in dina chuan sang ni le som hi pani khi kan kum som hi na tur ani a ro wi kan ti a chu tia ang thleng ve in ni thlenga Pathianin na min hruai na hi kan soi thina lom thu po kan soi boka ti chuan som ni pani alo ni chuan eng tin nge yang kan lom ve nge tur ani Pathian he na choi moi na lan hi kan ti tur ani ti in Vohbik ngai na tu zong te kan hla ngai na tu zong te kal khom na hun in to khom na hun hom kaming ka siam ve kan du ani Pathian ro puinan ti chuan musician te kan so manga live music nen kan hla kan du zong kan thlanga khatiang khan a thei angina te ber tanga lian ber thingin Pathian kan choi moi ho anga ti kha kan cha ka kan soi phur na sa ve to bokani te chuan lalpan remedy anga kan dam bokanga in to khom na kan la siam do na ni chu chumi ta ne ro chuan chung trai na satanga ya nang ni po in
min lo trong trai puya nga in hriat chwa huna tiang chuanin Pathianin min changa min la swai khomang thei pato pin heng kan hla te mang hian Pathian kan la fak ho do na ni tin chu ba ka chuan he kan channel a hanin kan hla te kan runda to ba ka la da lo te po kan runda zel do na in thiam lo te o mem khang ho te khalo zir ulangin in man chan sana in tui chan khan in tui lai in ka ti zau don nge khatia ang khanin kan zir ho nga na kina boy na kan nei lo na turin kan zir ho anga kan la sa hup don ya o chu kan ma clear kan chak em ani chu rin sang a hian la du ber le favorite artist aron tia la du ber pakhat soi don chuan a thei lawang la du hi ka nga lut tuka muda zirte kan ril ruput manga zirte kan hun ton me ka zirte khan he Christian labu ringot po hianin du ka nga em ta ni ti chuan favorite artist po chu tiang tho chu mi chi shang ka ngai thakwal na sa a ka muda zirte ka ton me ka zirte ka ril ruput mang a zirte khan ka hla du kha khami hun lai tan khan atang zel sia chuwang chuan favorite artist po hi ka nei hlei thei lo au ka nga lut tu ka ni chu tun lockdown pi ka hi chuan in hei Tori Kelly te ka ngai thana sa Dias Smith zai te po hi ka ngai thale nuala Lauren Daigle zai te ka ngai thana sa boka heng mi che ho hian hla tha an zai thiam an onal ka tia ka ngai thana sa lockdown chung hian ka thian te am thovin la du per han soi tur emaw zai thiam ti per han soi tur emaw hi ka nei lo ti mai la ka du vele mem thei vek maya zai thiam te mi zo an ni emaw sap nam dang an ni emaw ka ngai sangin ka tui pui thei veu zela la po chu ti thawani a Christian labu bi ka han phur bing tai la Christian labu pon du tu ri atam lut tuka a thaloma a thu a tha a thu ka moya minor la kan ti ho Christian labu kan ne ho hi moi ka ti a ka du mem thina ti kha kan sei tel ve zawanga chuan Christian labu zinga la ka du mem pakhat chu isu ka mangai che ka tai ni eti hi trong trai na la atana ka man ve thin ti me ka trong trai na ka tel ve thin ani a ka cham ve thina chu ani thil dang tam tak du po ka la nei rualin ai amala han soi fak tur ha awang ka du vel vek mai ani chu ni la du ber ti chuan hla du hi ka nga emaw la thatak tak atam maya han soi chwa fak tur bi ka she chuang lawatin zai thiam han ti po hian zai thiam tak tak an tam to emaw la chung changa te phei chuan keimani hun to na zir hian hla du te po hi in thak ve thin ni in ka hriatin a satu zir te po ni boka chuwang chuan ke helaya hi chuanin chumi chu han ti han soi chwa fak tur ka nei lem lo ni moi a zadeng i zona kha la thar chhop chwa le in tu mem ti kha nia hei ke ni ngai dana hi chon thar chhop chwa hi kan la tung khop maya ke ni mishing tum dana chuanin ama ro chu pathian thu ani a Pathianin rem ati chuanin la chhop chwa le ngei kha kan tum ani mesa kapute zona pani na hi a private real meya engpo ni se zona ni se chan ve ngei ngai box sia theyanga in chang don tai la remi hian pasal nei le tu mem nei don ta se ngang mi nge ti zona aron neya ni pasal nei le ti te chu pathian thu nia engpo ni se kan nei le don te di ti chuan mi pa ngei ni se mo chama yang tero in mi ze shang ping mer nei chuang si lovin a soi theyem thei te re mai ka soyanga te chuan an mani chu i lo me belanga mo kan soyange chen chu mi ti dan zir thiam em mai trong top lei thei lawa la zir lei thei lawa kan nui san te po mani chene ro chu lo om me de mai thurum tak mai ma se lo om tak me a si lo te han oma chene ro chu poi mo ngoi po soi thei lo ko po trong tlem chu chang te chu kan dia chuan adang le chu thil man mai do na mo kan ti man le thei lo trăng về réo xí
mà sẽ tổ pa sẽ thiam lệ chín tê chú kiang tê po chú cần ôm à trên này rồi chú thủ mèo đấy mà sẽ thủ thầy chồng nhá lâu chú tiếng tê po chú ôm mà đi nghe anh mà đi cái chú lâu mẹ bé vét rồi cái chú cái tel về lâu chú kiang về chú cần đi tắc cái này là cái nào mi ra tắc cái chú lệ bé cái tê po cần là sấy về đâu nhá in zona kan chan thei ho chu tun chu matan chuan khati zong kha anita atwana minongai thak saka minongai lupui tu te kha in zawai kan loma comments te likes te Rawtna te zawhna te kim mai kha leng ve kani ron ziak chur ula Pathianin remati chuan hundanga hun thadang kan la nei le tura ngai la kan lo me in zawai chunga kan lo me